ram huai ne na in be na ziak tu hriat puya pa chuau kamutui lai chu miron sika tunge ding kapuan the hlim pa chun ka hoi chu ngala tu ma reng ka mulo ma se alang lo ro ma chu mi tam takin min hual thupa chutia min chai fiam vel na wang chun lui za in sum taka an ka hopina nom thup hian ka hria ka thin chuarim hlea heng ho wang hian zan thum lai chu kamu hil mang to lova dar kar chan ve ber ka ching se kang ti tura hian miron kai thau sek zela a hre om ka ti tak zetani han hoi kurila tu ma reng mu tur hi anum ngai silawa mu tur reng om si lo khan min khoya minen thup hian ka hra thin bok sia ka ngai to na mai ni tin kain lu khop le ta ni a hre om ka ti hlea ni thum kal ta tang khan zu ka ngeya he tiang thil hi ka chunga lo thleng tran ta ni he tia zu ka ngei chan po hi mei che pakhat wanga kanun lu chhevek to chu din thar le ka du wanga nia hun lo taka ni khan boral sana in nei hial kan soi ri manin kanin duin kain mangai hle thina ma se thil thale limom zong hi keini mihring ta chunga thleng tura ni sirawa siam tu chu kadema nasa takin ka huya engwangin nge he tiang thil hi ka chunga ro thlen bik tin kanun na chu engwanga zobik renge ni ka zot fawa voitam kanun na ngei chu minlak sak ve turin ka ngen thina ni ka thinlung hian na ni kha thina wang khan biakin panchak na ka nei talowa lim taka min biakin an pante anui ri ta chuan min ti thin rima engwangin ngen hlimbik engwanga khatiang thil kha ka chunga thleng bik nge ni tin van lam ka hoya ka zona chhanna ka musi lo vana te khian van ram om tak tak angim le tin ken zot fo thina chu ka ton na chon kum kha don lai min honga rui hlo lama tonin siam tu du lo zonga oma run lui chu ka tumani heng thil ka chunga thlen ti ra wanga in chhir ve turin ka duwa kanu in mitui far zoi min kol fo thina kadam lo na sa thein ka taksa po che sot khop mai tum kha chu pastor pakhat lo lenga pathian hian adu che ni timin thla thu dam taka soi zinga chu thu chau chu hria zui ka neya min du ni te chuan ka hmangai kha min pelet sela ka thei to pin ka choi moi ve ni mai tur kha thil kha ka chunga thleng lo se engwang nge ka pan lo te lu lang ni tin ken zota kan waron lu ta boya khonga in izuin hi ban san to te tin mitui tla zoi min ela kanu mitui phar chuan ka thinlung sakhat lungang mai sak to chu ron ton ke in ka thau chu ka ni kanu wang tal po hian kanun hi ka simangai ni ti chu ka hreta ka mangai berin min kalsan dona athu chang nung ber po kha ka hre chuaka pathian hi dem lo la arong bolin rinam takin atan lom ram ro ati kha ka hre chuak war mai ka korhak chu phelin dar thalang ma chuan ka dinga ka taksa moi ve tak thin kha ka in wanga ka ban yen le sek moi ve tak thin te kha are gara tamai ka ring po chu ti tho ka lu chu lok lel maya ka mai chu adu deuh thlu mai ka thuai em boka ka dul phiar ve tak thin te kha ki ar vek to ka om po vela thin po a phek vek to ni ke hi ka din chu le ngai ni kain phi faya ka zu nei sa ho te chu ka pai fai veka ka tho chuak ta ma se hun kha le chen har phim lai nei reng lova kanun lo man thina te khan chu ti mai ol sama min chu chu an tum ta hau lo mai cho kai thei lova kaluak chu chuak de renga kalu chu hai bura kawak de reng bok chu mai ni lo ka taksa chu azaim ema kamu hil tha thei lova kamu thil ve don lain min ti har tu anam zen boxia chu thil chuan kanun chu ati chaw le zuala tha chuale ka tumna chuan min wa chaw zual sau sia ma se ka tum doa ka ti chu ka ti tlang mai turani zu far khat po kalem le ni chuan kasal ta na ta chok le turin hun tha ka nei to lawang kain khule che chu tuimoni hian ka pon chu aram zu dal dala kain khuna hong le turin huai sen na ka nei to lawa ka thinrim na te kha lokir le se ka ti hle mai chu ti lai chuan kanu o hian mama kongkaron hong te aron tia ka puan zu dal dal tu po chu atop ta mak mai ka huai sen na zong nen kain khuna chu ka honga ka thau thema ka rum kong khar chu ka wa honga ma se kanu reng chu lo lo chu ta ka mor ngal chuaya min hol vel tu te chuan za tak mai hian min nui ni mai hian ka hria ka ding khong renga chu tia
ram hoi ho buma kom reng mai chu ka jak tak zetani mol ka inding ka thinlung chu na tlangwala pumpa hi ka hnu ka ulpur theini ka in ni shok maya chung takte chuan milo thirang tu te nui chu ati zain ka hria zoi takin ka khumlam chu ka pana ka phone chu ka khoya ka rum kong khar ka huwa wa chuan ka mit siring tuemani hi ading thla thian ka hria ka in chiangam lawa zoi mo in ka rizai chu ka pot chawa in khu chun ka phone chu kaina karil ru lak pen nan tin ka sir ding lam chu aron che deuh hruta thil engemani hi omin ka hria ka hriat ngai lo mi ngei mai chu aron mutel ve tatla ta hriat na kanaya YouTube alu tin sarmon chu ka met chuaka ka play ta ma se ka hlau nai ro chu ala re thai chuang si lo sarmon ri ai chuan ka bulamu ve chuan karil ru chu lo zo ka hlau chu azwal tak zet to ni ka bang chu akham to khup mai ma se in siam rema che son turin huai sen na reng ka nei dawa ka hlau tak zet to ni lalpa min pui ro tin karil ru chun ka tong trai mul mula eng chan na ma chu aron thleng thei si lo ka rom vonga he tiang hi mo ka top dan tur chu tin ka ngai tua ka mi tui chu far zoi mai keima le keima in khong ai nain ka khata ka tor to zong te ka mangai om chunin thina wanga min kalsan dan te ka ngai tu kira chung zong chuan kalunga ti chiani chu tiang chuan kalomu hil ve ta niang chu kanui miron soi nok nuka mama choi toila ei pem tin miron kai thawa pe ka ti chuan kalong nga kang che ipa le iu an nan kal to inau po dor lama kal to tia kanu chuan choi turin milo ma thomin hrila ka bong ta ka chuwa wat tur tho hrilin bathroom lampan chuan ka tho chuak ve ta ngala dar thalanga chuan ka in wanga ka mel tha ve tak thin te kha dukin a tok hle to a ma tlangwal mel tha le mani to kalak ve thin kha tuna chuan phu tok lengi pon mindu to kherlo wangle ka ha ka no ta ka mai phi chu ka hu phur khop mai ka ngai tu wanga ka hoi sen na la nei ve chete mang chuan ka mai chu ka phia ka mit ka chin rual chuan ka hnunga hian palian tak mai hi dinga miron re tum ni om tak hian aron phar chuak du mai kaming le ngala ka hnung lam ka hoi wata engma mu tur om si lo lau chung chuan ka mai chu ka phi sok soka tawela ka mai ka hru chung po chu ka tan chu na reilu tuk tlat mai in hnuai chuan muang changin ka chuk thla kanu chuan min hmu rualin choi a siam ngala dokan chu kanu nen chuan kiling ngoi reng chuan cho chu kan ei dun ta ni kangai tuana chuan hun tin chu fangkola keini chung hi om thei ve pangai takle pathian rongbol ta thin chung ko kan nia ka pa hian office pakhata ho tu chanchang ve in ka u chi mai che hi professor ania kanu hi nurse pension to nin ke po ka jin na te ka zo nuin experience atan tin hayara lecturer pakhat ai kal kania kanau chi mi pa hian do lian ve ta ka nei bok kan na thona hian experience atana ai kal ve tho hlan du saki hauma ani nen chuan in mel du chawin anni po hi nom thei ta kan ni apa hi police officer nin anu hi home nurse ania anu naw hi pali ni na ni hi anu pang ber dot tu ania au te pani hi mi pa ve ve ni in au pa zo hian dor ania anau zo ke ro chu online shopping lam hi nomati awang na khoi bera an pang ber ro college kal lai lani kanin hu ma sak ber ni te kha ka hre chuak wara a mel tha ka ti ziate zirlai no pang hawin ka bem lai vela min chai dan te tin kan ngai zon tak nuwa kan lim dun thai ziate kha ka ngai tua kan nu ka ola chopo chu kalim tha thei manglawa ka thau ta de ya kanu chuan ei tui wak na nge haron tia ko chu aloi ru to na ka hriat awang chuan kalu chu ka boringota ka kut ka sila tui kain len nuwa chuan sitting room lama phain sofa chuan ka thua ka meizial ka tana ka fo wang nuwa ka mit chu ka ching wanga du saki chu ka mit thla ron langin ka nui lui saka ka ngai to zui le ta ni in khom thula du ngai lawa tin a smart em boka nula in chengphong takle fresh box si polai takle fel takhi ni tok mai asang ve pa nga ya fit nga le in che strok lai ni ya ango ema mizawina ria chumbat kan tiang hi ni asam chu asai moi tok hlia ani hi chuan a toy pon pu se a in me tho ome abula chuan kain mu te rem fawa adu lo zonga ka om chuan min rem nan min bidu lo mak thina abula kha chuan nun mai kha har takani
min khuwa kher thiama chuti rualin min ti lom dan kha athiam em thung sia pathian du lo zong thileng ma ti du ani ngai lo shim shima chulam zong ati lui tum phe chu in then na ha ni ngal mai voi kha chu ka tum chin towa ala thiang hlim thom rilin atang na sa khop mai ato pa zong a trapta chu chuan in thiam lo na sa tak min pe in kain chhir ngala le lama hoi maka katipal katiloi ruta engma chu soilo kalama ka koya atang tlata koiluin ka fob luya minnem son pain kamiten bermi jiangin omsu ati mak mai khata chin kha voi khat ma ka tum le chin to lowa ho ka du tina ding na la nang main mo ka ti chuan ka hrelo ati mak mai ka thlang che ma se ka thil tia wang khan min ngai dam phot la ka ti chuan kan langai tua thang ati maka min la en du mi lo le ngal har sa ta khan kan ni pui ve sham ania chu ti mai chan chu ka phal te ulo min ring ro a thleng non to ngai lawang ka ti nge chara kalamaron hoya I thu soi chu hre chiang mo tin kamita tak chun ron ena amit meng zom tak le amel thu tak zet mai ka mo chun ka zam lek lek mai amita tak en chung chuan ka soi to nia ka thu tiam po ka hlenang ka ti ve mak ani chuan ka ngai da mang che chuan zetenom tak nei su atia kan ho dun ta ni kan ho ko ngai ro chuan kan nui dun le var to a me chia jok mani se ka ja tin kanun kai hroi tu tha tak ani bok tun ma chuan suale mem ti tur chu kan bik lo na in zu hanin ve zau te le sunday in khom lo zau te hi kan nei ve thina ma se du saki wang liu liawin kan khom man do lo ai chuan ti in cho po kai lo mak thina kanin khom zowa kan thu zer mo sarmon kan ngai thla ki mo chu phone call mangin kan share ton thina boring ti chang kan nei le zau thina ma se aduna chuan a hot thiamin kaning dewa riat chuan mu dangmin siam le thuai thina a pian le amel thatna te abun moina te hi chu lo da thatai la ami jiamun mai hi mi pa zong zong na andu chi ka ti lo thei lawa adu chuan acute thiam ema adu hona puiking le ema kanum dana zer hian pangchan hun te hi shem zela du lo chi hi ani lawani azuna uai po na ma se ami padu zong ro ni ve ngai thongin ka hria kenge po khan tharuk chuang nan ka be mani kha dik tak chuan mei chia ni thum chung ka biak to a min du lo tu chu ka kalsan thin ti ve ngat kha kania ma se du sakai ro chu tharuk chung ka be ma ato pa zong min du ve ta sha mani kha kan him lai ni te ngai tu chuan ka khiwar war mai atop nan motorina asut ni kha kangai tu chuaka atop na zong a hlimom lo ema nimin loka thil thengang mai khan kala hriani damdoin kan panpui line pathian lam hoi sham tura min cha kha kala hring mai damdoin kan thlen meu chuan nun na reng ani to lo kha thil wang khan ni tun din mun hi kalo thlen tak ni mi then khat te chuan min dem po ni mai theye ani anga mai chadik tak mai kha I thin lung chunga ron lutin a thin lung nei tui ni ti in hre ve ta na kana tang hian in na ve tho ome kanu chuan mama thingpui du ve do nim miron tia ka hoi chuaka chundar khat le chan ve halo ni reng to mai ka ngai to na chuan kalo cheng rei hle ti ka in hria o kalo in ve nge ka tia kanu chuan thingpui chu miron pe a me tu nen chuan thingpui kan zo chuan in chunga ka chowa boro chu ka hi blut wanga ra le lam veng te chu ka thlir kuala thutna chuan thuin enge ka ngai to ber po hlo chuan ka thungoi tarenga mama lo chuk to la tin kanau chuan ron kowa ka hoi chuaka khuwa chu lo thim rui to mai muang chang chuan ka dinga kapa chuan bible chu lo keu nuap pa anjinga thut fel nuwa chuan samsam thum pasarina chu chiara thil thalo ti tu te wangin in tilungai tu sula perlo takati te chu thek su lo betangin a thlugin anom thuayanga nimhringangin an huai don sia lalpa churing la thil tha tiro herama hianom la rinom na zen ro lalpa chunga chun lombok ro ti chuan I thin lung du zong te chu peng che yom dan tu chu lalpa chunga ngatla ama churing la ama na ti ve kang ti chu ran chiara a tong trai zui ta boka ka thin lunga chuna ma chu ringla ama na ti ve kang ti chu aron rinon on mai ni du saki po khan ruam man na chu nei thin mai la pathian chau hi ati hlo thing thai tu ni in ring tok chu tha ma se pathian aya in ring ro thil su lian takani ati thina
ama kan rin tla chuan engkim ti thei pathian chuan kan du chu min pe em don ani ma se kanuna ero hi chuan chu tiang chu hani ve si lo du saki ati dam ani phut chuan ka thei to pina rong ka bolang tin kan tiama ma se min lak sak ta tho kha nia hei wang tak hian ani thinlung le ti tak zeta kala pan thei lo ni chaw ka nei khama zan hun mun mai chu ka ho phurani voin hi nililai zu ka ngheina anita ka chak to khop mai ka thok chua zonga zorim ron nam ham te kha ka fil le chaka karui veng changa kaum dan khan kaum le chaka ni lunglen chon nem lo ma se lunglen kha atinwa mani hei tak hi ni ruinom na chu eng thil bo rui chilila in suale mo thinri me mo lunglen na bo ni se atinwa me em zel mai he ni ma se ngai ram chu ka tumta zan chu lo rei zela kanu le pa le ke ma che kan mengta kanaute mudnu a chon ka pain pathian thumin rila min rong trai zui boka kapa rong trai zoa kan pathumin kan rong trai le a min mut san ta ni ke chu karu ma chuan ka chhawnga mangem ti bela kai ngai tu buaya ngoi renga ka thutlai chuan kan choi do kan lama cher chu ai nuk ri ri ya ka ba hoi phaya engkim chu alangai vek mai ka hoi phei rual chi chuan kan tu ber pon lama chuan kal phe voi mai om hian ka ria ka hoi ngal wata engma ka mu si lo karuma tom hle hle chu a thamon thang de uzokin ka hre chhauta light po ko ngam lo karum kong kha chu kalin kamu ngala kein khu ngal wata chutia kein khu chi chu in noi lama chuan thlengvel chu atlari ta chum mai kanu te thom ka ngai changa ma se eng thom anon nei si lo step chu tuimani hian aron zo chho thlep mai ron kal zerin karum kong kha zona za ding ta chat mai le kong ka ron ki ka hoi chu ngam lawa bum na bokani le ka hlau wangani rum kong ka chu aron hongri riai ria ka khum lama chuan tuimo ron pen phei chat ka ria kalu zona chuan ding wangin min en reng ni mai hian ka ria thok le khata miron boa kadula tak mai chuan ron thoin ka tho shok mai ma se ka chingam chuang lo min del tu chu ari tual tuala ka tho po cham tran ta a chei to si lo kamang chu ang to khop mai kong kha chu aron ki kri bur bura min del tu po chu a bau zui ta mak mai ka tho hoya ka than chu alo tla hnem to khop mai kanau chuan mama timron awa enge kalo ti wata tinge iwarum na sa ve aron ti chuan mak ka ti khop mai karum lai reng ka shelo engmani lo tin khu chung chuan ka changa aruma lu dri po ka ria kamu hil zui ve le ta ni jing kho lo wara kain phi phai zo chuan chukhlain kanu chuan kausan kem ban bo sai dona imhing po ka zelu tir kha wakal veang che halo ti wara kan yel san lo camping a chuan lutin ke pon tharau pol na ka changa ka ha le luina sa khop mai kan chuani chuan ka chung ten min lo mo ka tlaya chun khong tong traina chuan hun ka manga ka pa poi min chi bai lop mai kalom tak zel ni ke ngei po karuma chun moin min ti boi tu le ka hlauna te kha han ria engkim mai chu athar sur na mai hian ka ria bible ka chiara ka tong traya kamu hil zui ta ni jing ka thawa ka thian te miron kola inti thoben nan kan thian pa pakhat te fama kalan ron rota ka tomim rei lu tuk chuan borok thar hip ka momo ni in kain ria kan hial san lo ka intifaya choina inti thoben nan kan thian ten fama zan khat lek ria ka kal kan tum tho chu ka soita ka chung te po chuan mino pompui ve khop mai chu tianga kanun ma suan chhozel chu minlom pui tak zet ti po ka ria cho ka nei kham chuan ka hanin siama re po ka ngak lo ka thian te chuan ran thleng thuaya kan chuak ta ni aizol khopui chung kan tlan lai vel te chuan du saki karil ruwa lo langa lim taka kalen dun lai te ka ngai tu kira kalung chu leng thar khop mai ti chuan tlan zelin aizol khopui po kan tlan pel ve ta ni kan thian pa chuan kan fa ma khuan barmalam unaute nupa in kol turin kan ria tir thina fanu pahni le papa pakhatan neya an fanu pa ber chu kumriat mi velania anau jok chu kumruk mi vel ni in an mi panau pang ber chu kumthum mi velani kumthum don la chanen kola ma se tum kha chu reason vel aron lam har ta ke ma wang chon ka pain reason vel pek pa zuken phia turin min tia ka zu kal chon tu ma lo om to lawa choda chuan thisen ti ria tak mai re to tak hi alo bonwai hloma kan zong waka police nen po kan zong kola ma se kan hu zo tami lawani tina soya
phone an ko lo mi ka lo ti wata ko le an ko tlang thei lawa karin danin mi toy moin alu chilanga chu mi chuan a thata ve kaniang karing atitamaya in ngai ven zui reng reng em ka ti chuan tuan thlengin tin min changa re lo te nuwa chuan kan thlenga an thlang luka chuan di lo ma theikung chi sang po lo tam khop mai phur tak chuan kan lu ta kan thian ho hi pathum kan ni an thlam chu a chhongin nan lo sa nuam ve pa ngai takani kain da fel nuwa chuan luya chuan kan chenga thera te chu lovin kan neya zana i tu te chu kan lo bok ka thian te pani chuan zuan lo kenga ma se kain pui du ve tak lawa chuan pani chuan an ina kei ro chuan an huan vel chu ka lo phangkol mai thung chutia ka kal kol mek lai chuan milo thirang tu hi anom tlata hriat na kaneya ka hoile ta thlam chung branda chuan lu pakhat hian no pangkum thummi vel hi lo puwa asuk pui hlar mai kain reng lai chuan mai chano pang pahni korwar fual dalam to ha hi anon tlan chuaka anin chainu har mai nu ber chuan a hau laklaka anni pahni po chu in chung lama chuan tlan nu tin an nui dun hor mai ka har thuta an famen kol tu te kha chuta kamit chu kanwai nok kain na ngai chu kain lea ka thian pa pakha jok chu ran chuakin nu ber bula chuna dinga tlak dalan siam chu nemin ati ti pui bor ni mai hen ka hria ka thian te hian min ti der mai ni karing ta an hon en kol tu te po chu an thi tak lawanga min soi thai mai anga in kalu ka thinga kanui ver mai muang chang chuan ka chawa ka han hoi chole chuan nu ber chu halo om to lo ka thian pa jok chuan ron aw lawa thingpui inila haron tia ole tin kalo chang thuaya ka han chho ta zela thlam ka han thlen chuan ka thian te pani chuan dokana thingpui chuan lo in me ka thu ve ngal wata voin tlai chu rong bol ro min tia nia kalo ti ve wata an rui sia an phoi loi don takin ka hria thingpui milo thil sak chu kala changlen chuan ka mea no pang te khan anin ve du lo mi ka ti wata ka thian te chuan ron en vunga khoi no pang mo anon tia o informant kol tu te phanu te khan kalo tia an nui huka engma chuan soi chun jom chuang lo an rula in tir ve an du lawa nga in ka soi zui du talem lawa thingpui in zo chuan kan ti ho mai maya rei tok phang kan ti ho nuwa chuan ani rong lo bola pon lama kan zu kal luk ange han tia ka hre thiam mai ka thut wang nuwa chuan ka tho chuaka cho chhum tur siamin ka boi ve khop mai an thlama hian ge san da veka ge sa chuan cho chuangin kan saken chu ka sil ngal sok bok chutia sa ka sil lai chuan ka hnung lam chu ka hoi pheya me cheno pang pakha jok chuan ban domin milo en reng mai mami tunge min ka han tia hangoi renga azakani karinga khado kana changkhai ro ka han tia chu vele in chung lam pan chuna tlan chho da hal dai mai kanui ringota ka chome silai chu chun zomin akan na tur tel ka chuang hala tel mui nuwa chon sa chu ka thlaka kar lawa ka ti min der mai ka thian pa pakha jok chuan an tramaron da hei tlakhangila atui ngo tangaron tia kalo lawata min chua san lenghal an tram tui tur chu ka chuanga ka sil lenghal boka an tram tui tur nga so chungin tin in chung lama me cheno pang chhona chu ka han pana room pakhata chun ka luta tu manom lo room hi pahni omani pakhat zo ka hondon chuan me cheno pang pahni in chaini har thomaran ria kong khar chu ka honga khuma chuan lo thu duna minon en ngala chuta khum hnuai chuan an lut ngal sok mai ka pan pheya khumbula chuan dingin zoimung chuan ka kun hiama bedsheet waifwal chu hlim thutin kamane tin ka vaina ma se tu malo om to hau lo mai ni chu makti tak chuan ka in kola engma biruk na tur chom der silo makti tak chuan room vel chu ka in kola tu ma reng mu tur chu nom lo ka ngai chu a thalo khop mai chuta mi bo hian itu ya so haron dia har chuak zukin ka tlan tha an ram ka sil fai to chu ka thla ngal mol mai hoi chuak lem lo chuan lo thla we mai turania ka han dia ma se tu ma min chang lo ka hoi kola tu ma reng an lo om lo amak chu ka ti sot khop mai po na chun ka ba chuaka ka thian te pahni po thama tanga hlataka chuan chu anan in dun dai mai sia he hmuna hian eng thilamo tak hi chu om ve ni hi tin ka lut le ta ni in chung lama chuan no te trap thomaron ria makti takin ka hoi chho ngana eng thil chi nge moni le tin ka han pen chhole thama ruma
ama no pang pahni ka mulo na zo ka tang ngei chuan ani kongka chu chete na lokawa ka ba bi de ka nu pakhat leiling ve tak mai hian kol tongin a fa patap chu alo thlem mol mona aw ma bom betina su hlap mai ka hnung luka chuan min tlan pel tu anoma bangin ka le hoi wata me cheno pang pakhat zo chuan step to patang chuan milo thli renga ngoi reng chuan kanin en taringa chuta ka chungril hi ran khor ta er mai chu me cheno pang la chuan mit khape lo hian min en reng mai le nga la room lam chu ari roka ka ba hoi phei nga la tu ma reng chu an lo om to lo me cheno pang om na lam chu ka ba le hoi thoya ma se ani po chu alo om to chuang lo ka hoi kwal roya eng thil nge mani le tin in noi lama chun ka chuk thalia kan ram chuan lai po chu alo so vut to ka chok nok ka thu ta renga rewak lo nuwa chuan ka thian te pani po lo lutin an ram po min ta choka nei ta kan ti luama ka thin moi ro eng ma ka hril du lo thung zan re kan bar zo chuan ka thian te pani chu an na ti tui khop mai zo chu anin pa boka ke chuan in chunga chhosanin khoma chuan ka thumuwa Bible chu ka chiar pa bok Bible ka chiar mol lai chuan in chu engemoni hian aron deng dot maya ka phu chiang khop mai lai chu aron pheta vak maya makti takin ka omhona tang chuan ka hoi kuala chuti lai tak chuan ka thian te pani chu lo nei ti hria tak hian aron rak ta chiam mai man mo takin ka tho chuak ngala in noi lam pan chuan ka tlan thlangan wata pona chuan an tlan chuak ti po an thoma tangin ka hre thei mai kongka chu ka thleng trep tia chun kongka chu aron khar ngal thui mai ke po chu ka ding chot nge ka thian te pani la chu na tur ti hria tak mai hin an rak chu la an rak ri chu ara bom takani kongka chu ka soi bura pona ma chuan anoin kal mak bok si lai chu aron thim ta veka kongka chu kala soi ngar chu ta le engemoni hian kalua chuan ron tlang bur maya ka tlu thlor nge ni ka ke a hian kudwo tak mai hian ran manin min nuk phaya karak na salu tuk tlat chuta zo taka min choi kangin bangdian nan chon min mang tamaya bang chu ka bateng dot ti lo kha chu hria zui ka nei talawani in beru ser ri ka hria ka thende panin lo ni motora chuan kan lo chuanga ke chu anung si ta ka lo thuwa an pani chuan anoin be char chara khoi ange kan kaldol tin kan zota ma se ka thu soi chu hriang poina nom lo tlani atla lek to ti ka hria kan kalna kong chu ka in chianga ka thende fam lam pan chuan ka lo kalme ka lo ni makti takin enge kan ti le don ka tia ma se chhana reng chu ka dong hau lo enge moin hriat le ka tia chuta motor khalo jok chuan in barma chhorpa nu pui chu a mel thatak zet mo a han ti le a te renge kanin bol tir photanga kan che to mai don ania a pasal ron lu thelo nan kongka kan kal vekanga ron lu lui tralan tum le kan that mak mai don nia ha tia kalo nui huka engthil nge moin soile ka tia ma se min beng khon hau lo makatil tok chu motor khaltu jok chu adara won katuma boru khoi tumang vel kani atlang hal zuk mai kain hre thiam tamap lo mai le farm chu kan thlenga thlam nam pan chuan an kalta keipo ka chuak ve wata chuta ka thian pa farm nei tu jok chuan an na thok lai chu awa an nuk jok chu ko phein engemaw soilok tu roma in pa kha chu tikhan lo thok sela nangma kha ron kal mai ro abatia thoi tak chuan chu nu po chu ron kal ve maya thlam chunga chuan kan valuta an fa de pathum me cheno pang pani le mi pano pang kum thum mi vel chu aloin chai nui har mai nu ber chu in bol thandai photla an han tia ain bol tangala ain bol zo chu toel hi aron sil chuaka an lo en uluk dun khop mai in chung room lama chuan an chawa an thlir zui dau mai chuta in signalin an chhota engkhil takti tum cheu mo ka talo tia ma se ka thu sei chu hreve om point tu ma chu anum lo hrimani chuta le me chemangang au thom lo ria chu vele no pang ho chu in chung lama chuan tlan chho ngala room kong khar chu an chum ri bora au pa ber kum rian mi vel tu chuna pa chu au vaka in chung varanda chuan tlan chuakin au le ta chu vele pa ber po chu ron tlan phein kong khar chu ron hona tuma ma se chung lama aloin kalta tawang chuan banga chuan aron lon chhota aron thlengtre pangtia chuan ka thin pa pakha jok ngei mai chu roma tang ron chuakin tu bo hian alo chu chor mai akut le alu ate arim lai jan lo chut saka chu pa chu ara waka atrap por bok chuta
athanei chuan atlin talawa atlata nge ni afa te ho chuan trapora chuta me cheno pang upazok chu hruain ruma chuan an hruaya ava pawng sual zui ta ni engthil nge moin ti le tin handan tum maila anmani ber ka khoi fu ve thei thlo wang chuan hreom ka ti khop mai chuta anu ber pawng sual tu jok chu ron chuakin no pang jok chu akor fual war hak chu apo phel saka nangpo hi email thaphian mai a han tia chuta nu ber chu aron tlan pheya nilo ani kha chu aron tia chu ka thian pa ngela chuan alo nui vor vor mai me chano pangpong sual tu jok po aron chuakin ron nui su mai han ha dam wang ila nu ber hi ka khoi ve ni yo a han tia ani nui vor vor mai chu mi ta chung ko hola chu an trap zoi zoi lama mi pano pangpo chu a chung te an tra ve ka wang chuan trap ve vak vak bok kong ka chu chung lama an kal tlata vai khat ve ve an pong so le nuwa chuan in nuai an chuk puya rong an bol lui tir ta an che dan chu rong ka tin chu mi te nu fa ho kale na lu tuk chuan ka thien te phani chu po som vek mai kanap to ni ma se ti thei ka ni chun chu anum dan lo khir ve top chu ni sia kong ka chu aron soi ri bor bora pa berin in chunga tanga tla kha aron har chuak le ninge yang le chu ta le chem sei tak le chwa du ran la nu ber chuan aron dana tuma ma se ano the per lup mai kongka an hong chi chu pa ber chuan ron lo tuma ma se fa te chu ama vonan mangin chem chuan an tina pa ber chu pona khal chuakin an vota vak mai a fa te le anu pui te chuan an tra ta hom hom mai a thi ti an sian nuwa chuan a fa te ho chu hruai lut lui lein kongka chu an kal le maka an vau bet lat bok nu ber po chu a thongoi renga chu ka thien te pani chuan chu an siam tira anei por nuwa chuan ei ve tu chuan han tia ma se ai du lova an thin rim chuan an phano pang jok chu a hroka zai sakin diriam tak ne taksa chu a mu lai chuan suwa sam sak le ta nu ber chu a trapreng to mai pakhat jok chuan an fa pano pang chu a bi hlum sak ve le boka hetm em hinang tin nge in nun he ron thei tin ka vak boka ma se engma chuan hre thei chuang lo zu le dam doi chuan ti pol le a ti chuan in chunga ru ma nu ber le an phanu kumriat mi chu hruai chawin an pong sual le ta ni chu tianga an che chwa chuan an ni po chu an rek hlum le ta boka an pani chuan tui takamuin an ron har le chuan kho po chu var fel to an tho ve le a chuan zu le dam doi bok chu an ti pol le a ti chuan an wak chuak ta ni le an lai khora chu mi ta chung ko ho chuan phum ta an chen nu zong zong le thi sen kai na zong zong chu an ti fel phai le veka khumpo a pha vel thla vekin be sida thi sen kai na le an thuam no te chu an hal phai vek bok ti chuan rong bolin cho chu anei le te te a ti fu in ti chet chuan tlani tlak don suar suar to chuan ho ta ni khon war tuirim na tak mai chu ka hria kalua chuan tui hian min lei ni mai hian ka hria kameng dir dira karen po alo eng to me cheno pang chuan khon war tui hian min lo leya kalua tanga thi sen chu po chu khon war tui luang nen chuan in polin a sen ngoi mai ti chuan ka thu chuaka in chunga thil thleng te kha ka hrebeka ka soi chuaka nga khatiang thil in chunga ti tu te kha an hrem tir nge yang ka tia ma se min chang lo thin rim tak chu min en renga a ngong an zai sakna tang khan thi sen ron chuakin lai tar ken chu tal ala nu ber chu step atangin ron chuk thlain a fa pa chu ron pomin aron zai thara drata me cheno pangu pa jok poin aron zui thlawe bok engthil nge motin tumle in chunga khatiang thlen tir tu te kha ka hrem tirin du lo mi ka ti vak vaka ma se thin rim mel taka min enin lai tar keng tu a phanu chu enin alu chu halo bu ngawa lai tar al chu kun hiam pa in chuata chuan aron liauta me alpon kabul chu aron thleng rang kher mai rang takin katlan ngala asate ma wang chuan pona katlan chuaka thlam thlang dila chuan ka zuang lut bora ka hlau thong man kher mai engwanga ka chunga hian thin rim vengut nge an ni tin ka thin chu harim le jok hlea chu vele thin rim takin thlam lam chu ka pana ma se ka ma chun pa ber chu lo ding chat mai ke chuan ring takin la li chuam hingin kalbo ngal ro ka tia hoisen takin ka basua ka tak sign abadek chi chu aral ngal tuk mai in chunga chun ka baluta khonwar toi chu ka lei kola hal dar ve ka tumani chuti lai chuan mangan mel tak hian me chelo pang pani khan mi lo ena nu bel po chu ron lang ve ngalin kong khara chun ka dinga hal ka tum chi chu kan hung lama tang chuan miron pot le dor mai ka thian te nge an lo ni khoi kala
itlan chuak nula kan zong na salutuk che han tia makti takin kena iril ru hi aboi deuh nge ti boi tui nei an lo tia ka hre thiam to chi lo khuwa chu avar deuh roi to ka chung te chu an kol ngala an che dan chu makati khop mai ka chung te le ka thian pa he fam nei tu pa ber chu aron thleng ngala ni po chu sang ve to khop mai ka chung te chuan eng thin nge timron pana he thlam le ama hi in hala tumani tin ka thian te chuan an lo soya chu tiangan ti chuan mama eng ti jiang e kanu chuan ron tia ke chuan eng kim chu ka hrilang cheu ka tia kamang lang nge ram hoi min ti tir ka ti jok ton ruang an phum nan ma chuan ka hruaya fam nei tu wa ber chu ka bia ka thian te pahnih hian imi chhor te kha an fanu pa ber le nu ber kha pong solin heta hin an phum ani ka tia chu vele ka thian ka kalpui te chuan makti takin min ena anti kem tina fa pa chu ena a teulo aril ru boi ni hi hatia ke chuan ka boi reng lo ni zan khan imi tha te tharau khan min hril ve ka sin ka thi pha trep le ngal ka tia kanu chuan ngai dam ro aril ru he boi tak zitani ha han tia ma se fam nei tu chuan i chianga mo ti min zot le min en chi khop mai zam du bi khok lo chuan ka chiang ka tia police chu call ta ngala dot i lo soi ni chuan i tuar ve hlakang tin arum tak chuan min en zuya kanu chuan lo thon mel tak hian ngai dam chu lo dil mon mon bok police an lo thlen chuan ka thil mu dan vel chu min soi tir ta an nui chu za ti po ka hria ma se fam nei tu pa hi pa zom takhani ve wang hian ani chuan fia pot a tha a ti wangin police ho chuan an lai ta fit thum vel an lai chuan aron ui ta huk huk mai chu da le han lai zela mihring ru ro le thom no te mi pa le me che sam le tin te an mu dan wai mai chu vele ka thin te phani chu tlan chengalin police ho chuan an zui pata thui pon tlan man lo ti chuan ru ro le ka thin te phani chu police an kalpui ta ke po fam nei tu pa chuan lom thomin hrilin kan hota eng tin nge an ti tak zel ro chu ka ngai ven zui talawani zana chun ka ruma kamua chutia ka mutlai chuan me chelo pangu pa zo kha ka khomonga alo ding reng mai lom thomin hril dona niang tin enge ni ta tin kalo hlau du ta bik lawa khoma chuan ron lonin ka chunga chun ron thua ama ka ti khop mai engma sei lo chuan min en ringa enge moi du le tia bia ka tum chu ka ka chu ka che thei ta reng lo mai ka kut ka ke kalu ta thleng mai chuan ka englai ma chu che thei lawa kamang ang ru ta hle mai ka thok asak tul tula awa ka tuma ka thei der lo ka tho chu cham tul tula ka thingei don ani hi ka tia karil ru po alain pe lawa ka kal dan tur chu karin dan reng lo ni lo tok mai lung phu chola mo tin min soi ngei ranga ma se ka thi chan ta ke ro hria se ti te ka ngai tua chu ta le karil ru athila lo langa ka pa in sam som thum phasarina chia ama chu ring la ama na ti ve ka nga ti kha ka hre chua ka lalpa karil ru chuan lalpa yom ti ka hrie ka ring che lalpa min pui ro tin ka tong traya pastorin pathin in du che ati te kha ka hre chua ka camping ka lu chuma kanau hla kha ka hre chua ka karil ru chuan in dona chu lalpa in dona nia ni na chu lalpa ta ni tin ka soya ka chung ri la chuan ai ring in ti ro aron tia ka thei to chuan ka au chua ka ai ring na ron ti le ti chuan ka soina na piang chuan ka soi ring thei zela a to pa phei chon ring takin ni na chu ka puang thei ta ni englai nge kabularam hoi chu alo bo tak po ka shelo chutia ne na ka pon ta ka chuan ka chung te po ron tlan khomin kan rong trai ho ta ni heta chin hi chu le ram hoi lam reng reng te lo na ti vel te hian min ti boi tangai lo shim shima ni e ka bial nu du saki ka manga em mai thina khan min ngong na hlea ma se ka lo hria thiam lo chu pathian hian ama sabera om hi lo duwa ama ya mangai kan nei hi lo phal reng reng lo ti hi ni lal du saki po kha ama in ka thlang zo ka min lak sakta ni abraham po khan isaka kha athin lungina hlan fela ati sa kha anuna zo sakani kha kanuna hian tluk chang te hi nei thin mai la kan dinga kan malam panin kan kal se lang tlu te hi mi chak lo an ni lawa tluwa tho to lo te hi an ni mi chak lo chu